chibai vek ule tun chuma chuan love story ngai nom tak mai night in the desert ti kan ngai thla hawanga khongai taka min lo subscribe pa like le comment te min lo pek sak turin karon gena cheu ni na chuan jin kong thui taka zo hnu in S1 khwa lo thlenga England atangina pasal hwal hutura local ani ni na chu London a company pakhat hnuaya chuan hna thokina hun hmang ve thina atlero line anu le apaten car accident na anbora santo wangin alaina hnai nei chun apa fernu ani pi walako chuan en kolin ani chu pasal sun to ni in fa nei lova cholkar to palo thlena piangin ani bula chuan hun hmang ve thina ni pi walakoi chuan awanu chu a hmangaina duat em a pasalin sum thahnem tok taka hnu chia wangin an khosak po a har se em lova awanu po chu a thei ang to ka en kolin school thataka chuan alu tir ve thei zel ani vanei thlak takin ni na chuan na thataka neya ani ti boy em lo chuan ama in en kol ve thei ta ani masi ani chuan na thuka han chuaka tan chuan ala munau pangle maya ama hlata omtir chu angai alangam chia lawani mase ni na chuan ani ti boy reng chu in thlashungin ama ke nge ya din chu atum ve bur mayani ani rem tilo chung chu flat loa khosak katum ve ta a ani bula chuan chulkar topa manzia tur thu te chu ashila chutia ani te in le a in lo a in karton na vela chuan tlangwal pakhat brinhama cheng peter nen in tungin peter chu tlangwal sang zeizoi mel chelem lo tak mai hi ni a achevel reng reng chu a zei thlarin fiam thuadu em buka abula chu anuam em ani thian po anga in ama ngai na tu le ngai sang tu po anei nual ani peter chu london a company lian tak nuaya engineer na thokina oma anhalama po fakalo in aming thahle ani tharuk zet mai ni na nen chuan in kopin anlo in ngai na ta hle maya anin hual ta thut mai ani chu thua sha chuan ani chuan a du pui lo hle maya alung oi lo chuan a sui sel sak chen maya ami zia enin miti thler thlor ani lo aler mel baka me chetan in han tlaka ka hmulo te ti thul ma se ni na chuan lo chang thuain kapi imu angot khan ni lo sin a fingin a fel ema a thona company po hian an du in an fak em sin thian te ponga ema thian siam thiam tak ni in tu point ama hi chun ngai na em vekasin ingai na ve lo hi makatingot mai antile ringota tuna po na thila jin chhuana turania acham reide omai theiani anti chuan ani chuan akalbo chuan ron kir to hau lawang nangte zonga ron hre chang to top lawang che he ko vel hi zonga zaw si a nula mel thatak tak a mu anga irin angmi pa hian ni ka ring thei lawani chu wangin nangpon ring lutuk te su alo ti a ni na chuan lo chang thuain mindu pui lo hle si a azin bodon meu chuan kal lo sei tile si a ani chuan chutiang ani hleinem azin bo chuan mei chemel thatak tak atunganga ibe sei ti sang lo turin ka du wang zok che ni chu alo ti a mi pa hi chu rin tok dan thiaman ngai te ania ni na chuan rilruna taka ko mi hlau hle ani tro ani chuan dikchia irilruna lai mel hi ka hmudu lawani thinlung hliam to thoidam hi awang veu sia tin lo changa a in thiam lo le deuh chuan karin ang hi lo ni le lo mai thei boka ani lo hlau chuan a tha ani mai ati zui boka ani rin lo ang deuh chuan peter chuan chanchin ron shil pe hle maya alung len thute in nei wata chak to thute aron shil thina tuna na tho na muna po du sakalo in nuam ati thute anin nei huna an chen na tur ina lei tur thute ron shilin ni na po chu hlim hle ani masi ani lakaram hlataka ombo chu du em lova a chan chu no pantet lai atanga in koselian to ni a ani chu angai to ve ni hun le ni te lo liam zelin kumni le thlariat meu aral chuan ni na rilru chu anim de roya a chan po peter chuan aron beto ngai lawani shiomati ema nikhat chu rin lo deuh mai hian peter chuan ron bia in ina leito thote S1 a chuan lo zin ve turin atia a hlim kher mai ani chu anin biak dan te chu shil ve in ani chuan alo lompui ve khop maya ma se ani chuan ka phalna lo chuan in nei ipui tlin tur ani lo alo tia
S1 a chuan vakal la mase film khur takin hun va hmang ang che kathuron poila fo thei to don si lova film khur hle ang che nupui pasalin nei hi thil haulam mai ani lova ngun taka ngai to masaka chulania Peter nung changpo uluk takin wa thi thlai masala ti in thote chu chana se ema nina la chu phurna sa to mai si kanin nei thut chain local ve theidon si lova ba ka Peter chena chu ram hnoi ani a thomhno le mau kor tor thlengin ka ngai tua ngal ngai ani tin ka thona hmuna chol dil ka ngai boka passport te po siam tir ka du anti ngal zungzunga ani thuron pek po chu angai saklo hle ani ani ti ngai na shilo chuan no pangchia ang mai ni la op chu ni sia o antia klim takin vo om molang che ni na chuan S1 kalma chuan ati tur tul zongzong te chu ati ngal veka ani ti ngai na shilo chuan no pangchia ang mai ni la om chu ni sia o klim takin vo om molang che o lo tia ni na chuan S1 kalma chuan ati tur tul zongzong te chu ti ngalin in nei antum thut ta kin ti in mau korte po chu ashan pa nga tina chuitira chuba ka ramluma kal turani wangin ramluma hak tur chi te alei thar nuala inglena chwasan theimeu chuan thlakadaral trep ani akal don hnai chuan Peter nen chuan inbia in Peter chuan airport ta lo nga tur thote alo shila ani nen chuan zanjia an kil hun ber hun lo thlengta ani chuan mal som tong trai te nei sakin ni na po chu ahlim hle mai ani zana te chuan mucha hlei thei to lovin Peter mu huna soitur te chu aril ruwa lo lang zut zuta atuka chuan phur takin airport lampan chuan ain ak chuak ta ani keiro tum huna thlen chuan Peter mel reng reng chu mu tur lo om hau lo a phur ve te lul nen voile khata anwal ngal rui maya engwanga lo muak lo nge ani a thlen hun tur po a shevek thosia adam lo nge na a boy thut zok ti in aril ru kom na samaya ramhla taka alakal ngai lo na huna le mil shat po nei lo na huna chuan engtin nge theite lulang engpo ni CS1 chu pan phot atul ani hatia zin kong thui taka zo nu chuan S1 khwa chu aron thlengta ani S1 khwa chu amoi na nuam hle maya kong sir ton tona chuan thin kong moi tak tak te lo ding sung maya chu chuan boruak ati thiang em ani ma se chu khopui moi na chuan aril ru ala peng thei thlot lo aril ruwa chuan kho harna le hlo thon na thin urna chuan munalwa sang jok si a shiat ngai lo rama tu ma ngai saklo na hmuna chuan a oman tamai si a chu khomi te nun phung le tong po athiam si lo hotel thlen phota Peter biak dan chu ngai tua tumta ani motor hayarin hotel lam chu apana driver ne na chuan Peter shai tin an zot ngal ngota driver chuan lo nuin helai hmuna hian mi chi sang sang le nam sang sang an chenga ba ka ke chu driver mai kani a hetia passenger phur hi ka na ani a tuma ka shilo ti in lo changa driver chuan mi khwal ini mo voi khati local na emni an ti chuan ni na chuan film khurangai ti hria in ka local photo a ma se ka cham rei lo thin lu tuka ka bel lo dewani ti na lo changa driver bok chuan mi khwalan tam thin thote film khur turina cha ngal boka ni na chuan alom om khop mai itu sei chu ka lo sherenga nge hotel chu awa thlenga a room torte chu awa buka a room chabi chu kengin room pan lai chuan in bol vata Peter viakot vat chu achak ema angai to neu ani a room a thlen don lai chuan a room tura an shil nge mai chu alawin hong sa tlat mai a room number chu a han en non li a 107 chu lawin ziak kala a hmaluka room chu fe en le in 107 chu lawin ziak tho boxi ma se chu room a chuan omsa om angmain room kongka alawin hong boxi a ti swalan nei nge an lo hong sa ve shim ni ang ti chungin room chung chu ave en shima kongkhar vo hong chia chu ading rang chiang khop mai adang zong de chu ron ro ngalin khuma chuan mei che thom no alo let nuaya bek le makeup chi sang lo ombukin bathroom a chuan in boil an om ni ngei turani tui her hori a shebuka chu wagin a room tura an pek chu lua tu anom ti achiang kher mai thom dim taka chhuasan tum mek lai chuan mei che pakhat hian ron awin
Bilo ngak lok te he room hi lua tur ni em ke hi room number en chiang lovin kalo lut ngot peka ka in bual zo ka zuk sei fel me yang kalo ti lai takin alo ti a nina vo hoile chuan nula mel tha hleiting takhi lo ni a ama pana ron kal lai chuan asam buang tle siau chu towel chuan lo shumol mola alo nui ver vera a mel thaboka anui mel chu mu nom takani chu tianga nula mel tha chu nina chuan alam hungai zen zen lo nina po chu mi ten mel tha tian soi thin ani a ma siat luk lo hle in a shia ani chuti lai tak chuan chu nula bok chuan hotel room om dan hi chu ain angtlang pui vek thawa ke hi room number 108 a om tur ka ni a room kanin thleng mai do na mi kalau sei fel mayang boina tur om lawanya mi khwali ni ema shimshimin ka hmu ngai che kala shimya lo ke chu ka zin nguna ka jin chuan helai hotel hi ka thlen na ber ani a ti han chana kanin siam ani mai ka hming chu Sylvia ani a ti in nel om takin ron chi baya nina chuan chan thata ka chardo ni na shia a alo nel om em mai boxi a hlim ru hle ani England atanga local ka ni a helai mun hi ka voi khatrong kalna ni hi ka hming chu nina ni e ti na lo changa Sylvia chuan engti tura local ngei ni shimshima England atang chuan helai mun chu atla hle si a chan thatak nei lo chuan iram kal don si lopa nina chuan lo chang watin adikalom ka pasal kwal muturin karong kala ni hi e takana Peter Chesney shimya lo mo ti nan zot ngota Sylvia chuan ki pasal tur chu van nei hle mai nang ang nula mel tha in ram hla taka tangin ron pan wang ania a hmu hun che chu a hlim don hle mai alo ti a e chuan i pasal tur chu Peter ti mi kha ka shemai thai ka shiat ngai kha ni ngem o alo ti a i chaw om si a i room lampan phot mai la kanin mule thwai don nya tin ani thla felta ani a room tur awa thlen chuan Sylvia soi ang chia chuan room po chu alawin ang hle maya sitting room le bedroom te om shangin bathroom po azaw nom hle a tukvera tang chuan kotzol chaw tak mai le thutna hmun te chu alo lang rui boka kholum zwal chang chuan chulai hmuna thut chu anmam via wang a thom hno te rem fel hnu chuan in bual turin a luta a in bual zo chuan a thom hno chu uluk taka thlangin a in cheya a thom hno ngai na zong taka in belin a in pe fel hnu chuan room chu chhuasanin in hnuai lam chu apan ngala Sylvia room a thlen phei chuan room chu alawin kala a chuak bo ve nianga ti pa in hnuai lama chuan a chhuk thlangal ani in hnuai thlen chuan duty ho hna chuan vokalin duty chuan room chungchang vela boina nei wangin thopa lo choi ngala Sylvia in ron sei fel to thote ama po in thiam lo thote suin ma se boin shan pa to lo chuan har sadna lo ania lo ti a nina chuan poite reng reng su in ti fel to ber no athani mailom Sylvia po in thiam lon tur reng reng lo duty bok chuan inin kara boro ka that chuan alom na sa ni chu antile shama nina chuan phone man dilin duty chuan ako mu ngala akal pheilai chuan duty chuan nina chu lo thlir zui vongin nula mel thatak kani somole anti deuh sapa nina chu nula mel tha hleitling takni in asam bucha tak mai chu abuang thang boka amit meng chu apodeu riai na chungin ameng fia hle bokani a in cheina in alo zir kher nen a hmutu tan chuan en non le nge ngei chi ang kha ni a hoi her zangin a dik thlar boka khopui liana cheng thanga ni ti chu hairwal ani lo nina chuan a notebook te reute ken chu an kewa chuta chuan Peter thona office number chu alo ziaka call ngalin an ngai chang ren rona ma se phone lo pick up tu chu Peter on reng reng ani lo mi padang dai ani chupa chuan tunge biak dur on zotin nina chuan Peter Chesney biak du thote a shil ngal thuaya a chhuwa lok thu le alo kir to rin lo thu te chu ron shilin nina chu a thin ur khop mai ama chu dam thashim shim mo alo kir le huna chuan ka biak thu hi min lo hril sakla nina sheldon ka ni e England atanga local ka ni a voin khan h1 khwai karon thlenga ni ti in soidan tur chu a shil chiama ole alo hove le kalo shil ngei ngei don nya ti anin thla a nina chu alom lo khop mai Peter chu mi do he mi bum mang dik takani atir ngoi ngoya tu nang huna po office labina chuak ani a
a thaw puite pon akal na chinan hriat lo chu thil poimo tak ani om si lova akal hun turte alo thlen hun turte kha chiang takin an soidun ani si a Peter om dan chu angai dam thei kherangem mel hriat po om lo na rama le ngal ama chawa hanwa vai mai chu ani phei chuan hria se angai dam thei hau lawang le akal chan berani wangin hu chwa shim shim chu tumbur mai ani zanjia kilai chuan apia table chu Sylvia le mi pa pakhat hian an lo kil ve boka Sylvia chuan ron nui verin in biak phei chu anin beshan lo Sylvia le azanjia kil pui tu pa chu anin huat lo melin an thil soipot chu amuk mel khop mai achangin an ron mel le zau zau reng boka aril ruwa Peter lo chu lang theilo akal chan ber khat ni ve miau si a adam than ti bok si ama mutura local lo kha makati ngoi ngoya tuite lo fashion chuan zanjia chu ei loi sham shama a eliam ve mai mayani room pandon lai chuan Sylvia te pahni chuan la thurenga Sylvia chuan lo bedding in imuto mai don emni hei ka thian pa ni a I chanchin te kalo shila Peter po shiat lo ka zota ma se lo shabik lo ani hi ani phei hi chu helai muna hian nakal ngai vak lova lo ti a ma se beidong lo tur le in muthwai tur chuan do sakna a hlan le a nina chuan ni e naktuk lama chuan kanin muto ngei ka be se ka chaw dewa ka punsan phut mayang cheu mangcha ule ti in a room lam chu pan san ngala amut muna chuan thil sang sang ngai to in ni thum ni li vel chu ka ngak thei mai thei ma se chu bak chu ka thei biak lawang helai muna hian zin khu thong tura kal po ka ni lawa ka pasal hual mutura kal ka ni a haulam mai maya hun ka khoral thei lawang inglena ka kir le mayang ti te chu angai to neu newa atu zing khwa lo war chuan nina chu zan lama mut that lo wangin a tho tlai hle maya sana an en chuan dar som lo ri der to a tho thuaya in buan hal sok sokin in hnuai lama breakfast e atuma a in siam mek lai chuan kung ka kek thom hria in lo lu tro an ti chuan Sylvia lo ni a Sylvia chuan imutui om hle mai tum thum zet kong ka kalo kika I har theilawa lo ti a nina chuan awa poivi o riana ka son wang po ni mai thei kamu hil theilok lova ti na lo changa Sylvia chuan riana son hi chuan mut theilo hi om do lom a thu shema Peter nen chuan inin betu em belo alo chwa bo lai ani a vo in lama chuan kanin be pop to mai thei kavakol kher lo po in ama zok po in min lo kol mai thei ani a chan chu phone lo pick up tu bula khan ka thlen na hotel te po ka shilveka ti na lo changa Sylvia chuan alom lu to kalom chu tiang te ni chuan in mu nge nge to don chu ne zani mel lungai lu to kha chu mu shi om kalo ti lu to ka lim takin om to ro ti khan chul hadama in ngai la lim takin omang che thian tha kanin char thar ni maya antia an nui dun bok boka thudanga lai chuan thil har se em ni lo katana pui mo si min ti sak turin ka du chi a lo tia Sylvia chuan chu chu min ti sak thei chuan kalom ngotang e theite rengang eng thil nge ni ta a an ti chuan Sylvia bok chuan ka ruma breakfast e pen kan soi dun don mi nyang nina chuan ke chu in hnoi lama e ka do sin a chan po mi ve wak zinga Peter po ka phunthut theya ti lai chuan Sylvia chuan ole ole apoi lo chu a thalom ti pa in thil phone hi ron phora hei hi lobia chomi pa pakhat chanchin buchiar bula min lo pek sak turin ka du che ni antia nina chuan eng thil nge ni reng renga min shu om box si lo min lo bita se eng tin nge chandan tur po ka shidona mi anti chuan Sylvia chuan ka thian pa ni a ala ka tagin hetiang thil hlu tak tak ranga chakle lung hlu te hi ka donga ma se hmangai dang ka ne wangin ka kol theilo ani a hmu che chuan a thin ur nge yanga ma se ilaka ni lawin kalaka niang keima pek ai chuan min pek sak thei chuan kalom ngotang antilia nina chuan nang ma nge in pela inar to ti sha tho te chuan ka mela hmu hi ka du to lawani ti in Sylvia chuan lo chang thuaya anun ron thlak ve a nang mani pek chuan engma azot boy lawang che lo la du lo ta se intinge ka tianga antile shama ala lo thei lawang atan chuan lak let le mai lo chu tingai na dang om chuanga me I omna min zot se ka shil don em ni tin ni na chuan an zot le a kom de chu she sa ve kalom min ron hmu tum ma se ka hmu du te ulo tin lo changa ni na bok chuan chanchin bu chiarin ala om reng kher don em ni
mundanga te polo kal son thei boka Sylvia chuan ati dana lom min nga chhuwa ma chu chanchin buthiarin om reng thina baka en thlatu ka neya tuna po chanchin buthiar chon ala om reng ani nina chuan mi thawa ka ni lo nge enga tingei nar khera antilia Sylvia chuan ivadil chhut em ti pa chuan mi fel tak chu ni ang an hausa em boka ma se hmangai dang ka neya ani khu chu ka hmangai lo wangin alak atanga thil pek po ka dong thei lo ani ani tak chu kalo pedonia ti pa in ni na chuan thil phone chu la a ate te nen a retle mai antilia Sylvia chuan chu wang chuan ya nangma nge in pela ka du thil hlu tak pe tur chuan ka mirin zong te hi an ngai ve a anti chuan ni na chuan min ring ama kalom lu to ke in hnoi lam chu pana lobby lam chu pan ngalin mi an lo tam em a an hui kwal chuan kil khata ma ni chawa do kan kil hi wa mu a chanchin bo lo chiar ngei boka amit zon chu rek popin amit lo lang chu afia tha in a hlom lek lek ani a zona wathlen chuan a thil phone chu do kan chunga ada a chu vele chu ba chuan a chanchin bo thiar chu da thlangalin a mel chu aron dan ta ka chuan Sylvia ne na zanria kil dun kha ani ti hre thei ngala a mel chu ngai nat om lovin ver therna a mutel bokani chu pa chuan thil phone chu la in ak ngal maka pon lama chuan a chhuwa pui ngala abulami po chuan ni na mel chu ron en ha pa in pon lam chu apan ve ngal bokani breakfast ei ngalin aril ruwa chuan omnom lo na om tatlat mai thilin thop om ni in anga ya ma se enge chu chuan ni rin ngai na hre chuang lo aril ruwa chuan Peter bok chu lo lang le in bokol le chu athana em a atho pui pa khan ka chanchin te a shilanga vo in lama chuan min lo kol ve mai the sin ti in be seina nei sang ve le a nileng in nga gila kol lo kal lo pu in ama po chu lo lang ve thut mai thei boka khopui fan kwal chak le ma se hun la nei ri lawa a in nga ya ni tlai lo ni a kol chu sei lo Peter mel tak nyal po chu motor om lawa a thopui pa khana shil the ngil po ne mai thei ti te in ama le ma chu a in nema ramhla taka trangin melshat om mia lo na hmuna ron kalin ngai sakna pakhat ma adong lawa anin mule te ni po in chuan lam thatak anei te ni lo chuan anin hual na chu ti to patumani angai dan ani lovin a thin rim hle a elai hmuna hian sum tam taka khoral to a ani phei chuan sha se a kau kirna rei to ngotang thingkung hnuaya chuan dingin nula le tlangwal in ngai zong an tam em a rilrubing taka omlai chuan nina tia kauri a hrethuta a phuna sakop mai alampan chuan ni pasang tak local chu mu a ma se chhuma zin deu wang chuan a hu chiang theilo ma se o tang chuan lo shat fo to thin Peter ani tia sha a engtia lo ma chhon tur nge lom na tur nge ni a thin rim na tur alowin ngai tuana samai ma se local chan bera mu ta ka chuan thok chu thodeu huaya zanria eizo chuan hotel pon lama chuan aliang kwal mai maya engin a ron chhun rui boka amoi khop mai thla lo eng le zel sui nen motor tlan thom chu abeng cheng deuh ti mai lo chu nuama ti em ani ma se chung ril nun ero chu kho harna ina khata inglena chhuat san don lai vela hlimte lul nen tiang te shepa chu a thin or em ani eng ang mihring nge lo hmangaya hetiang te shepa nun an hman tak mai hi abul zon alo thlen chuan Peter chuan zu rui hle ti hre theia a thin chu a ur zwal sawa Peter sha thin nang kha ni ta hau lo thin rim o khur hlak hlak chung hian ilova makta ve engwanga min lo huak lo ngei ni ilo danglam ta ani ithil ti dan le inun da thi ngai dam chi ni lo naktu ka inglena chuan kho le ngal don ani ante ton to na Peter chuan nui de suk pa hian kanin mu lo na rei to nen min no welcome dan chu makhle mai ka lama ka buai em awangin karon mu theilok lo che ni kha ka man vele chuan hei nang ma mu torin ka local wang wang alom ti pa inan kwa nina chu lung oi lo hle ma se Peter kut chu a thing thlaphal mai bik lo I thu sei zong zong chu dik po ni mai thei ma se zut hial lo ina email en hin chuan zu in satlia poi ang lo zu he takini to mel an ti chuan Peter chuan ka kho har lu tuk om ngai na shelo ani hi kho har nem nan chuan zu hi lo thakhop mai ba se hei tu na chu ni lo thleng to boka ka kei le thei mayang atia
nina chu lung oi thei chuang lo kalo thlen hun tur po ishisa veka chanchin tetal chu min lo shilve tur alom chanchin ron soi ringot chu tian thil har sa ni emni an de do hlaklaka Peter chuan ka thiam lo takset ani min ngai dam don nia in po ka leito a kan patnia chen na tur ka du dan phei chuan nak tu khan in nei ngal mai ka du ani mo kori lo keng lo ni puin eng thom no po hala in me vek thawania nina chuan chan ngai da reng reng a shelo aril ruwa chuan he tlangwal nei tur hian akal chu ni ngei maya ma se nei tlak ani to don emni a hmel te chu a borde uluka a mit meng la chu du om na reng reng om to lo a thin chiat mel hlur to mai ani chuta a thin rim thot chuan Peter ku chu da sonin naktuk maya chuan ka nei thei lawang che ril ro fim takak ngai to le masak phot a tul ani Peter zurui thin thok chuan ka koti da son ngamamo min du lu tuk wanga ram hla taka tanga helai muna local hi ni lovem ni I du du in ka thui nial ngam tor ni hleinem ka du phot chuan in nei kher lo ma ila ka du angin ka chei bol thei che sin ishilawem ni anti zuya a kwang he zwal sawa nina thin urlu tuk chu atal waka bin khoi hlek su inu pui hwal chu kan thin nge yelom ma se tu na chuan kanin hwal na pokate top ngal ti pa ina zumbun pek chu peleta tiang te shep ini ti chu sha ila ral khata chang khan in hwal na pok lau ti chat dai to ang pan pok alo pan lawang che rem chang ma sabera England panin ka ho wang wang ang ti in a thin rim kher mai Peter chuan ekhai iwa thin rim em ve nina mel tha ti pa in ko antuma kanu pui chui ni don chiang khop mai ti pa in azong bun chu bun le ngal turina ti a fo an la tum zuya nina thin rim chu thato pin atanga hatal chuak thei sha mani nang ang chu he hi pasalatan ka du reng reng lo che ti pa in azong bun chu Peter ke bula chuan the thla a min hosan phot mai te naktu ka harfi min thil kan soi don le don nia tuna chuan engma kan soi thei tak tak lawani hi ti in mi zinga mol phowak ai chuan hotir mai chu du zok ani ani thu soi kha dikati em a rin ngam chi mi pa alo ni lo top mai mule tumna po nei chawng lawa ma se kalbowat kha du wanga ni ber Peter chuan ole ole naktu ka chuan kron muang che in chei pe dia min lo omla kanin nei ngal don nia kalpei wan chung chuan atia akut zung chal chu mu pa in ka hmangai che nina akal lian tur chu a thler zui vongvonga achunga thil thleng chu angai to a aril rona hle a cha hom hom te chu chak hle mai chuti lai tak chuan a hnung lama tang hian tu emoin a hmai chu puan nen ron khu thuta ban thachak tak nei ti hriat thian apum kang lopa kalpui ngal nal nalina tal vak vaka ma se tal chuak thei lo ba ka chanpui tur aw tur po chuan chakna anei lo ani aril ruwa chuan Peter an ran chan chhuah chu a beiseya ma se khatianga zurui chung chuan aron chanpui thei lo shim shim a in nga na om chun la chu tiang ani si chuan ti ngai na wang hle ani misola tong ti hria a amang ang tak zet ani suman nge don nge an puang sol don an that mayang ti te chu ril ru a zona hlir oma kar kong kharin hongri hria a akut king ni chu an phuar sak ti sheboka kar chunga chuan namlut ngalin kar chunga lo omle aron man tu te chu anin besar sara ma si engian se she thei mai lo kar chu ti nungin an tan chuak ngala khoi hmuna angi anom pu ashilawa alu an tom na wang chuan thokhar sa ti em ani engma ti the nei si lo achunga engtiang in nge che tan lockdown ti chu nga top maya ngai ani ani chu hre chuak zokin angai em a nusa khomi tak pathian chemi takani a har san na engpo tok se pathian ne na thlenwat du mi ani a ni na po pathian thua shilna sa in a hun ton me ka po chuan pathian bak autur om lo thu chu a hre chuaka a ril ru in a tong traya a thla po chu amuang deuh sot ani an tan zel lai chuan motor ke chu ritwara an ding zui ngala kar kongka chu ronin hongin boruak chu aron lum uap ngal chura mi pa pakhat hian a pom chuak ti a hre theya akut phuarna po chu a phel saka alu tomna chu phel sak le in ni na chuan an hoi vela amit te chu a phe ruaya an omna hun chu ram hnoya ni thi a hria a vai vutim te po anam rum rum ani a khomu chu a fia tial tiala a pia loka chuan an chuana kar po chu va hmu in kar khal tu ni om tak le niubian in thuama in thuam palei tling tak hi va hmu a
hotel lobby a mule huana mu pa kha an lo in be mola Nubian pa chu amaron mana pom tu kha ni ti aringa a chan chu thashoi nga tak mai ni ti kha she thei ani nina chuan hunrem chang tak tongin tlan chhuah po tum ma sila pantur lama she don chang lova ba ka shrai bo tu te chuan an ron man rang le hle ang tia sha ni chu wangin tlan bo chu tumchia po angai lawani a han hoi vela apia loka chuan arab sakor ni ngei turani avar ukvek khielo oma a phutso ka tirila chuan a khur zoi zoi mai ani engwanga sakor chu lo omvengot nge ni a she thiam thei lawani kar chu in her kwalin ankal son le to tora angaya ma se kar chu chaktaka tlanin amale Nubian pa chau chu anom tamaya Nubian pa chuan ron pan phein apalianin apen po sang khai khop mai mifing tak aru ka chetlavel thiam takani du mel hle ani he mishing hian khoi huna nge akal bo puyanga apong chwal don nge engtin nge ti don a hlaulu tuk chu khurta zoi zoya a outward tora kalaka hian enge be se inei helai hmuna hian engatinge min shuai tunge moi ni phiang sen li an ti twar tora Nubian pa chuan tongkam khat puina changlo ni na bok chuan sumi du chuan ka pe ang che ma se to na chuan ka kol lawa ka thlen na hotel a khan min shuai kier lela I phut za cha chu ka pe ang che an tia phut tam viau po ni se Peter ne na tangin mu the in be se ani Peter chuan lo tran pui du lo thut po ni se ani ne na tang chuan enge mo za chu mu the in be se fanani Nubian pa chuan engma soilo chuan ni nai ban chu ron kain sakor lam chu apan pui ta dor dora ni na chu tangna selhe ma se a hne lo na sakhop mai ni na chu sakor chunga chuan a hlang kaya ama po chu thazau zetina zuang kaya ni na chu ama a chuan tirin apalian boka a uap hne khar khar khop mai sakor chu chak takina tlan fuwa a ni na tan chuan zon thla kai na reng a om lo ka du lo khoi ange min shwai don ti na outward tora ma se Nubian pa chuan tongkam khat poina chang lo akal na mun chu thaler ni hian a hria a aril ruwa zona tam taklo lutin a chan na po hre chuang lo Peter lo chu mi pa kopala nei ngai lova a kop chhun laka po chuan a hmeichhia na chu alavong thiang hlim renga chu wangin mi pat hmeichhia na lama chuan engma ton shata nei lo ani zan thla eng hnuaya chuan sakor chunga chuan an tlan fuwa renga ni na thin phu chu a re thei chuang lo ma se hlau thon vak point omzia nei lo tia hria a tu tinge in ni a helai hmuna hian engwanga min hruai nge in ni kanom nei khoi lai hmun nge an ti twar tora chutia du zong zong an chak chhuan nu po chuan chan na reng a hmulova amai ro chu a hlau na te chu re deu na hria ni mun pakhat thlengin ta chuan midang phu an lo oma an zinga pakhat chuan English pai deuh tak hian min hlau du su engtin ma kan tina lawang che helai thaliar lalpa kuta hi ini a athupe kang zelin kan en koldon che lom atia nina chuan thuoi mai chu ata tha ti sia a pomthla kan tumpo chu anial shan lo ataksa na ura bobrok lum lo tuk te chu shi omati hle ani chu tiang hmuna cheng du an lo om chu makati hle buka makati le na em pakhat po chu thaliar ni si in thingkung hmu tur om phau phawa tuichhun chhuani om tak te om boka chuta zo na zotin in lalpa chuan engwangi nge min man renga enge thisol ka nei in poisoi ka nei ami ka chuak le theini ngat chuan in chak lo ngotang tina vozuya tlangwal chuan keini chuan shat kan nei mia lo hetia lo boi pui che hi ni mai zana chuan kan lalpa in lo tlo don chi a chuta chuan thilom zia chu she thiam mayang alo ti a chuan thil pakhat tlan chhuah chu tum boi du su mun tena dutin om vekania mun hlai thleng man chuang lowang chu chuita that tur ni chu ti na shila nina chuan min lavo zuya khoyange in lalpa kha oma tuna mu ka du ani howat ka ngai tlangwal chuan tuna chuan ti boya du lo zanai mu mai don nia iwalu lul ve mole ti paina kut chu phuar saka a omna tur hmuna chuan a hruai boka invan zak lo tak kanram ka thlen hun chuan invan chak don lo tak e o anti borbora tlangwal chuan thu oi takin om ve mai la chuan phuar kher ringai lo turania tikhat chuan tlan poi tlan chuak theilowang keini po hadam takin kan mut thei pha don ni hi nina chu athina urin hlo po nei to lo an hoi kwal vela
puanin chungah chuan dawhkan pakhat leh chair pakhat lo awmin mutna tur puan a lo in phah a hriawm dawn hle in a hria a rilru vak kualna sa khawp mai Peter chu ngei tuah chhuakin hotelah chuan a rawn kal ngei anga chutah chuan ko awm lo thua hriat te chuan minzawng tur pawhin midang a rawn tir ngei ang a ti a puanin kawngka ah chuan vadakin tuma an lo awm lova nila chu a sana sa mai chi tlan chhuah pawh chu a ril ruk duh ta bik lova a chunga thil thleng chu huai sen taka hmu chhawn mai chu tum hnet bur to ani tlaiah chuan tleirawl pakhat hian eitur rawn chawi luta nina kutin phuar chu a hmu in eitur chu dawhkan chunga a dah a rang taka tlan chhuakin mipa pakhat nen an rawn luh leh chuan chupa chuan nina kut phuara chu phel saka an chupek chu thu awi taka eitur leh zana thliar lal paina rawn hmu dawn thu te chumi hmaa hadam taka lo awm phot tur net cha a nina chuan chupa English thiamzia hriat chuan makati hle a nina chuan thil pakhat chiah ka hredu engwanga man nge ka ni ti hi ani an ti le hrama engma hriat kan nei lo kan ti tur chu i lo thlen tira lo buai pui chi kha ni mai ti in a chhuah san ngala nina chuan eitur a rawn pek chu a ril tram to em awang chuan tuiti takin a e5 veka zan lo thleng tur chu do thei taka lo nga chu a ti thei om chon ani a ril ruwa chuan thil tam tak ngai tu a thaliar lalpa te chuan napui tam tak an nei ni in hresi a nupui ni turin an man ve ta aniang a thi te ngai tu in a in ring phal box si lo zan a lo ni a puanin kawngka ah chuan dak chhuakin a thim ruya pawnah chuan va chhuah a chaka a hlau box si a chan pawh ramchan sin a hriat lo baka mi engzat nge chenga eng angni zepu nge an ni a hrelo tlat ani in chhunga lutin mutatuma a puan sin tur chu an rawn pe a khonvar te chhit chakin nina chu chaw hle ma se amu hil ngam tak tak chuang lo thaliar lalpa lo lan hun tur chu a lo nga ka a hu phur box si in ring rengin a oma thla po lo chuak tu in puan in te chu a rawn eng luta nina chuan thawm ngai chang ringin mut pawh mu du lovin a thukar maya a chunga thil lo thleng tur chu enge ni ang England a chhuah san do na hlimte lul nen tuna chuan thaliar lalpa sala atang ta chu ni mai si a tunge ron chan chuak ta ang a in nga na ber Peter la zongol ve ani si a ti the nei po ring lo hotela room bul chi ami silve kha ngai to chuak zoka kom lo ti hriat chuan miron tran pui dongem le zona chi hrang hrang te chu aron lang zut zuta chuti lai tak chuan a omna puan in chu aron in keu thuta an lalpa ngei chu ron kalta ama apaliana puanin zim te chu adip na hle ani nina chuan dinghlwai hian nang himu an lalpa chu engwanga hilai hmuna mi hruai nge ini kalaka enge be sei inei minda kirwat ro anti khal borbora chupa chuan a mai kho na chu amit zona chuan a rek popa chuta tang chuan amit meng chu awa hu a room hle ti a hre thei ani a hlaulu tuk chu a tol son deuh dora ma se hlau khan omzia omlo ti hria in ipoi enge ka soya minman antile hrama annal pa chuan chera chuan thu in angoi ringa amit menga tang chuan a thin rim hle ti a hre theia a hlau le no hle ani thaliar dal pa chuan nil omlo zet mai hian khoya nge lunghlu te khaida tinan zota English ophoya angkhop mai nina maktil tok chuan aka a ang phuawa engmoi suya englunglu nge moi soile thaliar lalpa chuan shelo der hleksu kamit mu lai nge in hotel lobby a thui ron pek kha ila hrechiang hle in ka ring anti chuan nina chuan thil omzia chu a shafia takwara Sylvia ina tirawangin a pek ngei tak khamule a pek don lai kha chuan a ril ru po nuam chia lo reng ani a angai toilet le po hian he nubian pa ni om takhi abul do kana khan lo thut ngei khale angoi renga wang chuan thaliar lalpa chuan soiwat ro i soidu lo chuan soitir dan che ka hriania o helai hmuna mi swalan shamdan hi lo hreto nga yem anti khurkhura nina chuan ka pek pa kha tunge ni ka hrimya lo ka thian nu in pitura min tirawangin ka pe mai ani a enge ni po ka hrelo ka oi lo top mai i mel chat po ni lo engwanga peringot ngei ni ang thu dikalom ka soi min tir tu chu ka rom bul che ami ni a mi khwal mai ka ni a S1 khan ni khatba kala cham lo mel chat po ka nei lo shim shim tinan lo chang li a i room bula chui hre chiang khopang
engkim izepani atwar tu tur chu nangmai ni ti insiang che ithurwal puite po kan laman vek don thau ni na chuan a hlau chena samaya ka thu soi hi dik tak tak ania o engma ka shilau antilia ani le ilung lupe kha tunge khwe ange kal ni na chuan ka shenang ka pe a chuak ngal ani kha tunge ni po ka shilau a thu shim shima i mu vek te ni chuan enga tingei zui chuangal mai lo an tita deuh dewa thaliar lalpa chuan ngoi mak ro nina chuan inrolna pakhat ma ka nei lo ka ti chu min chhuwa wat mai ro s1 a hian ka pasal hual ron muturin ka ron kala tu ma phil chat po ka nei lo vo in nia hian in nei kan tumani a ka pasal hual chuan ko om lo ti sia in police phone na min ron zong mu chep to ang an ti chuan thaliar lalpa chuan i thu soi chuk oi ringami nina chuan dot pakhat ma ka soilo thudik veka lom ka soi ka chung te min biak tirla thudik chui shedon nia min man lo la chu vo in ha kanin nei ngei ka ring i pasal hual muturin emo in nei tur pon lo kalla ma se thil pakhat sia thiam har taka omani i mangai box si lova engwanga in nei pui tura rongkal ngei ni tina zo thut maya ni na chuan makati kher mai engwanga chu tiang thil soi thei ngei ni ka mangai le mangai lo engtin ngei sia tina zo leta thaliar lalpa chuan photum chepon ilo nam leng dor ani a mangai ni la engwangin ngei lo danang chu wangin i thusoi hirin tla ka omlo nina in sum man lo chuan thaliar lalpa chu ben tumin akutan lek kangwa a en thlatu ten om engwanga kami mal nun thleng thlenga lawin rol ngei ni kawan hotak che ati borbora thaliar lalpa chuan lunglu bo chungchanga in nam hnoi nai nei miawa en thlak rang i trol tatalom mi mal angzong chuan katan poimo nai nei lo i pasal hual zungol vei po kha enga tan ma ka tilo s1 a inbeng bel tumin inte ala leita deuh dewa atia nina chuan i washa theive mi chanchin chui hi eizon nan mangro i hlimpui hle aniang mo an ti deuh maka thaliar lalpa chuan ila zebri ani mai thei i thian te po ila huma ma sia tuar tur tur chu nang mai ni ti in siala mi sual hi ka ngai dam ngai mi lawanya mangthale tina chhuasana ni nai chuan silvai ming chu shildon nge a ming tak tak polo ni kher lo thei boka engpo ni se silvai ming chu shil nge angai ani atia a thian tha po ani lawa engwangin nge hum kherang ama wangin hetiang din huna hian ading ani si a zan chu reitel tela amu hil theilo chu let letin engtiang takin nge he thaler mun he ka chwa san theyang ti neu neu chungin amu a atan be sei tur wang khop mai tlan bo don po ni se konga hriat lo mai ba ka tui hal le ril tramin athi don tho thawa amu thil don chep chuan zinga lo ni a har meu chuan chhun lai lo ni in eituran pek po chu alo vut thlor to a thaliar lalpa chu ron kal le wat wat se a hria tang chhun chhun te silva i ming chu shil adu ani ama wanga torna hi a hre thiam theilo ani pon lama chuan chhuawa aril ruka ni chu sa hle ma se puan ina omreng ai chuan dai hlimpo omma na ti a chhuatum lai tak chuan tlangwal pakhat chu lo lutin in bola dole dolote bathroom omna lamte chu aron ko mu a nina chuan lom tho shilpa in sil har chu adua ma se in thlakna anei lo thu ina changa thaliar lalpa hi mu ka dua anti chuan tlangwal chuan a omri lo zingka ra chuaka zan in po hian lo kho man lo mai theiani alo tili a inge ti dona ashim shimin nupui engza chia nge nei le anti chuan tlangwal chu lo nuin nupui nei lo anupui turte po chu zong me kani mana tlangwal nen chuan inzui chhuakin tui chhun chho omna lam chu an pana in bol na mun thatak lo omin tuya khai saka tlangwal chuan ka kalsan to mayang che idu to kin in sil fai don nia nina chuan helai muna hian tu tinge chinga midang ka va mu chak e in phal chuan an tilia tlangwal chuan phale ileng kwal don nia ma se i tong an hre thiam do si lova to ma thana chuan siam theilowang an tia ba ka mi khwaran lom te chiam lawania o anti zui sham boka e chuan tlan bo te khai lo tu mange helai mun atang hian tu ma tlan bo hlotling an lo om lawania anti chuan tlan bo ko tum hlei nem tin lo chang thuaya a in bual zo meu chuan ni lo tle chep to a chulai muna zan han man ral le chu a hu phurina pe to lo em ani puan ina lu nu chuan balhla pakhat le thei tu hian lo da saka eituma an lak lai tak chuan
puan in chu ronin Kevin a bei sei lo lutuk mai in Sylvia lo ni tlat mai Nina thin rim lutuk chuan nangma wangin helai hmuna hian ka om ti hria em an lo tingal tonga Sylvia chuan tong ring lutuk te su bangte po hian beng an nei ania a lo ti thuaya I om lo ti ka hriat khan I chunga thil thleng tura rin dan ka nei maya chu wangin atuar tur ni hau lovini tuar ti ka hria a chan chuak tur chin ka lo kala ni hi Nina chuan a ring to lo khop mai I thu soi hi ka ring to don lo min bum tum to mi su Sylvia chuan min rin le rin lo chui thu ni ro se thaliar lalpa hi kami hmangai om chuna ni a ani po hian min hmangai alom Nina chuan oi om lo lutuk ani engwanga lunglu kha ruk sak ngei ni Sylvia chuan ka ruk sak hlei nem ka thian pakhatin kol tura min ti wanga kol mai chawani a ka ril ru nuam si lawa phone a bia in ron lam turin ka ti a kein ka tir le mai chaw che ni kha thaliar lalpa ta ni ti ka shelawa chu wangin helai hmuna ron kalwang wanga ron chan chhuat chei tul ka ti ani an ti chuan Nina chuan ko oi thei to lo che Sylvia chuan I thu thualom min oi lo le ta khan tang reng mai ro Nina chu anin ngai to wangwanga thudik po sei ve tho mai thei poka ti in ithilwa mandan chu ni le han soite an ti chuan Sylvia chuan heta zanja ei photanga achan chu ei turan lo pe khona che iom lo chuan an chui zui rangdon lo tuk che ni Nina chuan she thiam takin lo buhut huta Sylvia chuan puanin matong so him taka kaltlangi tum photangai don ani veng tu an kal kwal reng ti shala chu chui thlen to chuan ipia lam kong pui chu ngil takini pananga thom dim hle ang che ti chuan kamel le apuan lo omanga biak boy tum du suang che kamila chuan I chuanganga ei tur le in tur pok lo da sa vekang khwa akal turini wangin thalera chan chwa chu votle dona in tuam lomna turin shol pakhat kalo da anga khochungi thlen ve le police station I pan nga langa ta chuan in hum hem nei zong ngal don nia hotel I pan ngal chuan itana him tok lo mai thei I bungrua te chu na kin lama lak choda ni ngai to le mai don nia I him na kha ngai pui mo ma sabe rang che Sylvia chuan ti toranga ema wangin chhuat san mai chu tuma Nina chuan keima wangin I tur pha mai lo mo an ti chuan Sylvia chuan min ngai to du su dam takini kal don nia mangtha le tina chhuat sana khwa chu thim chan tamaya Sylvia chuak chuan thoma nei lo hle maya arun lu pon chu ti thau ei turan ron pek lai chuan chhuata lo thu a en po a en lo an chhuat san nu chuan ei tur chu ei watwata aril ro boy kher mai Sylvia chuan a ona tur thanga kam le zok emni nge a khongai tak tak wang masi atan be se tur om chuangin a shelawa lunglu an mu chwa ma chu helai mun pil ril taka na tang don tlat si a atopa thalir lalpan nupui emo anianga chu wangin a be se na nei chun chu a zui mai angai ta ani zan chu a re hle a thlala chua lo wangin pon chu thim ruya puan ina tang chuan kal chuaka zoi chuan malam panin a kal phei zela puan in pakhata kalpel chuan thom ri ngai chagin anding le ren rona engma hriata nei lo wang chuan malam pan chuan a kal zela puanin parukna lai chu him takina kalpel theya pakhat alama ba kani atha khurna sa to khop mai a hwai sen zong zong som khomin an pen le a vanei thak takin tu ma ti boy lovin puanin matong chu kalpel thei sham ani kongpui lam chu chak takina pana thom ero ala dim hle thau atopa chuan kamel pakhat le apu loading chu awa muta a tho huai na chungin rian hlalna le hlo thonna ala nei lian em thau kamel pu bula chuan zoite a shilru in Sylvia roi ini angmo anti a English a thiam lo em awang chuan zaizirin kamel chunga lon turin ati a rang taka lon kain kamel pu hne na chuan khopui chu engtia hlang nge anti chuan kamel pu chuan engma min zot su ke chu himdam taka hrai tur chia roi kan ni maya ti in English a thiamang chun chu amanga Nina chu ngoi hle hle a thu a kamel chunga chuan a vei khat chuan na ni ba ka lau thong chung le ngalin baka kamel pu chu nel om lo boxi zin kong nuam tak ani don lo ti chu a shelok theiani kamel chu muang chang in akal bau bawa Nina lau thong chuan zui to nei le nei lo chu nunglam hoina thlir zui ringa ma se thom reng om lo a re tok lok hi ni ber mai thla chu ron chuakin a eng poruya Nina chuan shawl chu batin
vaivut kholutuk laka chuan a in hum ve thei pha ani an kal hla to hle in a hria a taksa na thum mai ba ka amuta chuak em boxi ma se mu hi lo turin en ti har loi sham shama kamel pu chu ti pui thei se chuan a zia om deuh tur thla san dan atang chuan zan po chu kal thui viau to ti hre theia a ching deuh seka ma se kamel chu ding ti hria chuan a har hal zoka engwanga ding nge kan ni an ti chuan kamel pu chuan helai hmun thleng chau hi hrai tur chi a roi kan ni lo chuk ro alo ti a ni na chu amang ang na samai helai hmuna engtin nge kom theiang tiangot chuan min kalsan theilowang an ti a kamel pu chuan I hmalama son khote takte lo omanga in pakhat fal takin alo om bokanga chuta chuan I kaldon nia nangma than pui tu tur che lo om mayang chu nolamin shildan kha ni a ati a ni na chuan chulai in thleng chu min va thla theilowem ni khowar ma nge ya khwa ka thlen lo chuan min man chhokanga sin kamel pu chuan kalphot mai ro du sakna ka hla na che ni na chuan a shimin solai ina chuan tunge chenga kamel pu chuan ka shabik lo nangma pui thei tu tur chen ni ka ring ti in an local to na lama chuan zoi muang ina kalsana ni na chuan a na nga ya le chu du ruma ma se a hwai sen na som khomin palam chu pana tum jok ta ani khoram to mi chen to ngai lo na mun ni in a hria a hlau tula ma se be sei tu reng nei to lo kamel le apulam chu hoin an lo liam vong to si in pakhat eng lo chuan alam chu panin zoi muang ina pan chara kongkhar zona thlen chuan kongkhar chu lo che to hle maya kalsona tumlai tak chuan kongkhar chu ama a lawin hongin alo chik tuara mi pakhat sa thatak khonwar khaya lo chuak hi a mu a chu pa chuan I lo thleng ta mo lo lu tro ka kha na che rei ton ya lo ti a khonwarin chu pa mel an en chu lawa wangin thlok chuak lo chawani chu pa chu hotel lobby a Sylvia in telephone petura ti kha lo ni in amit meng room le ver ther mel tak chu ala hailo tuna chuan hepa kuta hian tang to zo kami helai thaler pilril taka hian tunge chan chuak to ang Sylvia thanga okle ta mi chupa laka chuan khongai na le mangai na be seilo ami hring rin lo per mel pu ni si a ni na chuan tungei ni helai mun hi birung na ni lo mangem ni nui rwa pa chuan min shelawa mo Jeff ka ni hi Sylvia ka zen anti chuan nang ang nula mel tha Sylvia in ka hne na lo tir che kalom khopasin zan hun nuam tak chu kan mang dun theyang local ro itlan chhuana tur kongdang reng om to lo ni na chuan Sylvia nia na in thil ti hiten om takani in la twar khopang anti a thin rim hle a tlan chat in pe rani na oma ma se tlan chat na tur sha chuang box si lo atan be se tur om lo Jeff chuan apan naya I a hle mai ka thu hi oila chu I him na tur ani chu helai muna hian tuma an ron kal don lo khwazin point an tlo po to lo na khoram to ni hi zat ina ka thui oi chuan nak tu ka h1 na ka shwa yang che alo ti a zoi chuan an hai zela ni na chuan ka ring hlol lo che ikyanga ai chuan thalelal pa saltang ni po ka du zok ti le tlan chhuar ruala ma se atlan chak thei tlat lo thaler vei vut lakal ngai lo ti taka atlan thei thlot lawani Jeff chuan ron nang chingin intilam pan chuan a pot phei ta dora in chunga chuan anam lut soka adim lo khop mai ni na chuan min lo nai hlek su pathian mingin ka nge na che ti in a kot chuan lo danga Jeff la chu a phur tul emoti mai turin katina don hleiniam che lim taka siam che katum ringot a lom ti in a kwa beta ni na chu amang ang em ani khonwar chu ti mi thei chuan tlan chhuat the a in be seya ma se han che son turin tal chhuanga ina reng om lo Jeff chuan room lampanga apo phe tuma ni na mang ang chu aw vakin Jeff chu nui hwa chung hian tuma pui tu tur chen local don hleinem Sylvia chaw lo chuan helai mun hi shelawa kamel pula sum tam takina ka kan hu boxi I out thon mai ani ni na chuan chupa laka chuan khongai na le zang ina dil chu omzia om don lo ti hre chiang hle a aril ru chuan na vong ani chuti lai tak chuan kongkhar chu roni hong thua in kongkhara chuan thaliar lalpa chu aron ding tolua mai Jeff ne na chuan khanula kha thlanga ro aron ti vin tuara Jeff chuan rang takina thlanga la thaliar lalpa chu a hlo mel na samai
chu vele ni na chu thaliar lalpa lampan chuan avatlan ngala kawalom tak em ka tong trai chan nei ni antimol mula thaliar lalpa chuan thamuang takin omtoro pona lova chuakla Jeff Fishem na kan pi ange antia ni na chuan Jeff mel chu ve inin a mela chuan thlaphan na sataka mu a ma se a khongai thei chuang lo achunga Sylvia nen an che dan ten om takawang chuan shem na chu twar ve ngei turin an duani pona chuan chuakin pon lama chuan sakor chungchuang mi pasari vel hian lo oma chumi nu lok chuan mi pana twar cherry le ngaidam dil na thom chu thaliar hmuna chuan a chiang khop mai akar laka chuan shrikshual in vathum ri chu ara chhuai boka nina chuan abenga hup ringota ngai thlak nuam atilo hle ani chumi nu chuan kongkhara chuan thaliar lalpa chu lo chuaka a thui shoi ho hne na chuan sopa so nget takin phuar ula in phur ho don ania in chung po so ngun takin dap vekang chu atia nina chu kaiin thaliar lalpa chuan sakor lam chu pan puya nina chuan hnial ena po endawin athla amuang ro hle ani a chan po ani chu meichelaka sol ve tlat lawani meiche tan po in kan tlak tak ni na sia a ron chan man lo ta si adin mun tur te ngai tu a khor zoi mai ani tuna chuan a him le phot chu ani a ata na mun lambok pan chuan angkal le ta ani nina chuan in thlashung takin engtin nge mi ron zon mu thei jok khapa khan khoram vek to tu ma tlo polo na ni na soi si a anti chuan adik chi alom hatiang hmuna khan mi an omang ti ngai na poka shelo kan ron thleng man hlawa awan nei thla khop mai a thlak takai che tawangin anti supa tuna chuan thlamuang takin omtoro antili a nina chuan ingtika nge katlan bo ti in shiata antili a thaliar lalpa chuan Sylvia ina shil chika bangte point bengan ne ti kha nina chuan makatina samaya ilo sheveka mo anti chuan sheveke nina chuan ni le kan chuak rulai khamin mu em thaliar lalpa chuan mu e kan ron ti boy duri lo che ni kha nina chuan shethiam tak chuan min mureng si in min kaltira chan chuak turin ron kal le si a thaliar lalpa chuan Sylvia khan tu bulange kal tura tir chika kan sha do wanga ni kha kamel pu po kha kan mi te zianga brin tlak berani kha alo hole lam khan kan lo to khar dewa chu wangin kan ron tlai man che pani ti na changa nina chu a chau mel khop mai chu thaliar lalpa chuan lo mu in imu thil do chuan min miang lai mu hil mai don ania ibula hian thupa choina tur kawanga em atwar lo turin itwar ani si a atia nina chuan in thiam lo na tur om hlei nem ti in a oma chuan abeya engtin nge ke hi ko om zel don an ti chuan thaliar lalpa chuan lunglu ru tu ten shemnat mu vele nang chui zalian tu ang an ti a kamitin khuwa an shwai don chinya ipasal hwal po khana lo ngai to ngodang che nina chuan pasal hwal po ka nei to lo inglena ho vat ka du to ni antia thaliar lalpa chuan engwangin mo khatiang khop khan zu inang ti ngai na ka shelawa ka nei du to lo ani inglena ho vat ka chak to ani mai antilia thaliar lalpa chuan ni e ka hre chiang khop mai pasala tan chuan lak tlak lo mai the ani chu wangin inglena chuan ikir le ngal don nia alo ti a ma sei lo zin khat le to om si a riwak lo chula cham vela anti chuan nina chuan melshat pakhat ma ka nei lawa hotela thleng reng tur chuan sen saw hau tak don e masin thaliar lalpa bok chuan idu phot chuan ka chan thatak te nu pa an oma tuta chuan thleng thei asin English min ni a an nampuyan mu che chuan an lo hlim khopang ba kan pa hian na thilawangin an nu hi zin bo san reng china an nu po akhwa har theilu tuka I om pui chuan an lom ngotin ka ring keipu anin so ka chuang kai na birani a ka na thila po min pui tu berte nu pan ni sin alo ti a nina chuan kawati boy palange hotel thlen po hau taklu tok ti lo te chu ka in huam vek thawalom alo ti lia thaliar lalpa chuan kal le photila nakena kan soile don nia nina chuan ani le thil pakhat chia lunglu in soive sia hi tu ta ber nge tu in nge ro bo ta ber chu an ti le shama thaliar lalpa chuan ishemai lomi Sylvia le unau pa te khan ni mai lom an mani chhor tu pon om thawa chung ho po chu kan lam an chuak thau thawang chuan lunglu nei tu chu ka shil thei lawang che sarkar thuru kalani risia ke ni chu ami chhor de chau kan ni a atloti a nena chu a chaung anganyang alo mu hila an omna hun chu an thlen lai le
sakor chunga hlan thlak ani lai po chu a hre hau lo amu hi lo har meu chuan ni po chu lo sang to hle a an omna puan in chu a hma a omna kha ni to lo ti hre theia amut na te chu khum dup nuam tak ni in apuan sin te chu alo dang lam vek to a tho tuma apuan sin lai an da thla chu a tre ngal thota a chan chu silk kor fal moi set mai hi lo hareng chu ni in amu thil lai in tu emoi nan lo thlak sak ti hria teng ani a han hoi chu khumbula chuan ama thomhnaw chu thle fel dia min lo oma eitur tui hnai tak tak an lo chhop buka a thomhnaw chu in belin eitur te po chu ei zungzunga pona chuan chhuakin tuma a mulo an pia loka chuan puan in hi lowin kai dia tiata awa pan hnai chuan na tuar tre thom ri chu a hria a chulampan chuan naupang pathum tlan phei chu hmu in a zui ve ngal ani an va thlen chuan mi pa pakhat hian lo hual kuala an hual pa chu Jeff ni in an lo puar beta an lo hlap chu ni in an na ti chu a lo tre ruai ruaya Jeff ka le nara tang chuan thi lo chuak na se em buka Sylvia chuan in kwang ko in ding ringin a lo ena Jeff chuan Sylvia chu avin hetiang ngo thian min thi ti rangmo thu de ka sei vai chuan o avati a Sylvia chuan mi apa lunglukol tui ni a kein engma ka sheve hleinem ke chu bial nu ka ni hi thaleral pa bial nu min ring chephalte ulo mai engma sei theilawa an vak hlum lo lo che ngai ni kha alo ti shama Jeff chuan ram huai ni hi ithil swal ti man hi chu i mumolang Sylvia chuan vuak chhun zom zel ro in la von na lo ma ni kha lo ti a chuti lai tak chuan ni na chuan voto su tin lo au tuara Sylvia in ni na mela mu chu a phu chiang kher mai a hriat dan chuan ni na chu S1 a ho to tura lo nga ya a mela mu ta ka chuan dot an lo hril chu ni in an lo bum ve reng ti a hre chhuaka ni na chuan Sylvia bula chuan mei chirap thlak takini ka chungai thil ti zong zong laka le I u nau pa chungai thil ti laka hian ram huai dik tak chui lo ni hi ba kai u nau pa na tor lai mel pop mu shi om ti hnekin ila nui zuya Sylvia chuan alo nuya anui zat pheiwang chuan ni lo ilo in rol na tor om mi alawanya ka u nau pa po ni se lungluru tu ani a ada na soi ma chu hetia ti hi ngai lom alo ti a Jeff chuan theile theilo hian dot ve kani kha kha nula thil phone min ron pek tir kha chu lunglu tak tak po ni lo kha lunglu chu nangman ani kha kol aron ti trok troka min man theinan le I filim theinan kha nula kha ka bulai ron tira ke chu min zong reng ti thui soi wangin biru lo theilo din huna ka ding ta ni hi lo ten om tak zet ani Sylvia chuan ngoi mak ro Jeff I thu soi hi to manan oi ringami lunglui da thatna chu soi mai la chu I himna turani chu ani lo chuan I thi ma zong vuak I twar don tina ni mai an ti le a ni na chuan a thi hau lawang keiman ka ti topang Sylvia chuan nang hian ni ti topang mo enge telve nai ni ya nula mol takini wangi ni twar ve ni maya nula fing deuh chu ni la hetiang thil hi chunga thleng mia lawang I pasal hual Peter po kha ka shelutuk zo he chong lu tukani kha ka shil peilo mai mai che ni kha ala ti zui ham hama Nina chuan ngoi makro mei chirap thlak takini thalir lalpa po hian a hmangai tak tak che ka ring lo ika a chuak zong zong hi dol vekani lo ti a chuti lai tak chuan thalir lalpa chuan kuton bengin a hmu nom khop mai angai nom buke Nina le Sylvia chu an lo ka hau maya thalir lalpa chuan an dik chia tiang mihring hi kala hmangai ngai reng lo Jeff kha chua ula tan ina hruai pheiro ati a chu vele Sylvia chuan ngai dam din ngalin amit tuite atitla a thalir lalpa chuan khatiang khan omvel su lunglu po ka hauten I ina nge an man chuak dai to I thuruk na po thakhop mai thova tro kalaka hian za ngai na dilin omzia omlo ti chui shat kha ati a rorel na hmuna I omanga yang I u nau panin khan ani po khai lo bum tel miao chi a ati a Sylvia chu khor zai zai chungin lo ding chhuaka min ngai dam sham ro he thil te tur hian roi kani a sum kamamo em wangin ka ti tamai ani ka chunga za ngai sham ro thalir lalpa chuan a roi tu chepo ka shevek to lom engpo chu ni se sum imamo wangin hetia thil itikher hi chu iti dik lawani poisoi lowin an tur pha buka rorel tu te hne na chuan
lan mai lo chu ti thei che ka nei lo alo ti a Sylvia chuan za ngai la rorel tu te ko ta chuan min hlan lo sham ro chuan isala ko om kum khua ang nangpon min ngai na thin em kha an ti li a thaliar lalpa chuan min ngai sual hle mai intika ma ka ngai na ngai lo che ba ka sal mei chha nei du khopin kanun rong lo ba ka thiani nga ni lom ni in tlan chhuatir la ni mai lom itang ri chuang nang a haute chuan Sylvia le Jeff chu an mana rorel tu hne na shwai ngal turin an ti a an kai phei nok noka nina chuan en shi omalo ti khop mai lunglu berin mu to chuan chhuali mai ula meichia ni sia anun khwa zong zong hin ti chevek don a sin alo ti a thaliar lalpa chuan iril ro thale mai a ichunga ti zong zong te khai thengil ta ni mo ba ka mi sual chu shem lo chuan an pong por dol tol du lom nina chuan dik ti hle ma che a khongai tlat thong si a ka chunga chuan thil chu te swal nge yelom thil pui em a thleng chuang lova ilai rel tu ni na angin chhuwa mai theilowem ni an ti li a ke chu ka mi te kai shwai tu mai ka ni a mi sual te shem na le ko tu ka ni lo an ti chuan ni na chuan ka she thia me alo ti sapa thaliar lalpa chuan tu na chuan zalian inita ichunga thil dik lo ka ti zong zonga khan ngai dam ka dila che chutnu a hian S1 na chuan keima nge in ka shwai don chinya ati a tlailam dewa chuan puan in chu ronin Kevin thaliar lalpa chuan a in peile peilo thote aron zota motora chuan chuangin kong nuam taka chuan an tlana kalkong po chu thaliar kalkong ane to lo reng reng chutiang anga kong nuam chu alo omreng ti ngai na po shelo Sylvia po khan a shabi kher lo anyang kong ru ka ni hi keile ka pol te hau chawin an shia a tuma na shelei nem ni na chuan ani le tiang kong omreng si te chu ngatinge pakhat zo ka tangkha min kalpui si an ti le shama nui deuh hak pa hian shiala chu tlan chhoi tum nge nge om sia ba ka kanin man te reng reng chu kong shi oma tangkha kan kalpui thina lom alo ti le a thaliar lalpa chuan kalaka hian i thin ur viau lo mo an ti chuan chhan mai ngai na shelo a chan po angai na rutlat ani thil thalo thleng tur laka min chan hima thin rim ngam tur chi kan ni hleinem an tia i pasal hwal laka khan mo an ti chuan ni che e min man lo la chu min ron ti buai nge yanga ba ka Jeff laka po khan ka thiang lim na min chan sak boka ni kha an ti chuan thaliar lalpa chuan makati hle maya ila virgin amo i pasal hwal nen khan engtiari nge inin kom to ati chuan kum khat don lai chu kanin zui to a chu tak chu lom makati meiche tam zo khi chuan thani khat vela an thiang hlim na an hlau chung chung ani sia an di chuan ni na chuan i meiche kop thin hawan ni don chu ma se meiche hi kanin angvek lawa sin thaliar lalpa chu anui war wara ka hnalama wang hian meiche hi chu ka komna salawin an chanchin po ka shewak lo ni na chuan alo oi lo khop mai chutia an ti ti ser ser lai chuan H1 khwa chuan thleng tareng mai a thlen na hotel chu an tlan pel lai chuan ni na chuan ngai na shelo takin khunge min kalpui lei tum tak thaliar lalpa chuan ka chanti na ka shwai don che ka ti kha ka be fil vek to a ba ka hotela chuan zo na sang sang ina ti buai chenga i pasal hwal aron lang thuai bokanga chu wangin chul ha tam phot imamu ani alo ti a ka bungra polo om vek si a an ti chuan ngai to buai du su karon ti fil vek mayang ni na chuan ka chunga hian iwan thatia lul em kalom lu to ke alo ti a ma sei chan te chuan min lo lom ve lo mai theya a in thlashon om du khopang a an ti chuan e chutiang an ni lo to pang kan thlenga nga i she mai don alom an chuan na kar chu in lian tak mun fian real ru taka hian atlan lu ta chuta chuan chukin local ro le zak reng reng su mi thatak kan ni sin atia doorbell chu metin meiche hleitling zet hian kongka chu aron honga Julie chuan e local ro u halo ti borbora tomi omlai ani a in local fu hle mai i thian nu hi tunge min kha ni na ni hi e takana ni na local ro ke hi Julie ka ni a ti in anin chibaya Julie chuan tomi chu awin tomi chuan thaliar lalpa hne na chuan min varon tlo khat ve inularon shrai chu kan bola om turai soi kha mi an ti zung zunga o ni e ni na ni hi in lo dwal viau don ne o an ti chuan tomi chuan te reng mai Julie nen po anin kom ngei thuai ka ring atia thingpui in pa chuan ti ti in thaliar lalpa chuan ni na chanchin te chu ashila
an khongaya an lainat khop mai zanri an ei kham chuan thalir lalpa chuan ke chu ka kalle mai hunto ti tur ka nga ba ka chol ha dam ka mo riau mai an ti chuan juli chuan zan in te chu rak ve mai la naktu kai ho mai don na lom alo ti thuaya mi mu nge ngai ka neya ba ka naktu ka kalo tlo le don cheunya ni nai kha lo dot ula ni mai atia anui suka to mi chuan ti reng mai kan ti voi ngam te lo mai che alo tia annui ho dar dara thalir lalpa chuan ka kal photangi lawin enkol thar on ni na naktu ka ibung ro te da pa in kalo tlo don chenya atia ni na chuan kalom lu tuke ti anin mang thata ani juli chuan ni na room tur te ko mu in alo ve wanga alom tho te shilin khopui fan pui atum tho te mi khwal anga omlova alai zon nu anga turin acha a juli chuan ichau om si a muhadam toro ti in room chu chwa santa a nina chuan aril ru a thalir lalpa chu acham zui reng ti sha chuan maka in ti em a atan mi thatak po ani em boxi lo le hun rei takin muto ani boxi lo chuti chung po a avi zui em mai chu maka in ti hle ani akal chan ber peter chu voi khatal muli adua engma po shillawa inglena hosan le top chu anun ron thlak ative dewani in hual na ti top to ma se chan ang tala hosan le chu thilti oma anga yani atuk zinga tho chuan hotela bungra zong le bil po pek tlak to ani ti na le kha cholo oma ami chuan thalir lalpa chu an zong dewa ma se amu mai lo anuna khohar na aron om ngala ama mukher lawa abungru aron da chu adu tok maya angai zui le a choi kham chuan juli chuan ni na chu khopui te fan kwal puin bazara te ashwaya an lim dol khop mai ni na po chuan in chung sek rekle trol te chu ati pui ve zong boka anin nelin juli chuan ni na chu ho mai tur tan chuan a ui ru khop mai ni na chuan peter chu va bia in s1 na ala om reng thule inglena ho tum to thote a hole ma avoi khatal in mule turin avasoma in muna mun torte soin soitur shan pawak pon shelo atuka chuan peter nen chuan in mu an tum na huna chuan an muta ni na chuan a mu tum angin peter chu muta haulo ama a chop taka si kha alo 5 winga peter chuan ngai damte dilin in hual na po chu siam thatle adu thote asuya ni na chuan adu to lo thole thian thatak kan ni thei renga lom ti na changa peter chuan hun min pelero englenikal main voi khat cha mole cheka du ani anti chuan ni na chuan ole kanin mole don nya ti na ni thaliam ta ani ni khat chu ni na chuan juli pindana chuan thalak pakhat lawin tar hi hmuwa thalir lalpa lo ni in amit meng chu anal danglam hle a uluk taka lo in lai chuan juli chu lo lutin monomi vati om ve kan thian pa ni ba ka hian unau pa ang tak tak hian kan ina hi chuan ami khwal lo khopasin ama polin room shan po nei thlapasin na lo ti a tunla hi inge mo shat ni khopuya local reng si hi mi aron tlo thadu tlat lo mai ati chuan ni na chuan ari ro te in keima wang ani nge yang lo ti sapa ni na chuan a shimin thalir lalpa hian engna hi nge thober le ati chuan juli chuan a thober hi chu sha thiam har police le sarkar hi puiber thina henglai police hi an tangkai lo ti na poni lovin thalir lalpa li a ho ti an tangkai khop mai ti na lo changa lo nei nem ni an tho an tile tala juli chuan sarkar me bina chhor chuan lo man te chu la ve ang ani le thinrim la hi mu ve to reng em tina zot leta ni na chuan mutu a juli bok chuan rap thlak takani anti chuan ni na chuan a an khum bor lai te kha she chuaka ma si ama hi midik le filte tan chuan fil takani ve thunga a shimin ingai na zonga ni ve thawem anti chuan ni na chuan chan mai har sa ti hle ani peichelaka omdan en hi chuan mi thatak chu ni ka ring juli chuan ishedik cha ni chu miswal tan bak aswal lo reng ani alo ti ve boka chulkar thum lai mai juli te na chuan a om to a peter nen po chuan anin hmuli a ma se tun ma angai na tangkhat angai na thei to lo lowin nei te reng po ni se an hlim tak a ring to lo ani baka ama mutura lo kal changin alo in lo ve chau alo ni a
zuboya atang to takzet ani Englena kirlevat te chu adua akal chan ber Peter anei du to lo chuan o mai lo chu ti tur anei lo ni in a in ngai ani na te chu zong do se a mu ve mial ma na ma se Englena po na anei sa reng thawa heta engi om ve renga trulna aril ro tanga thalir lal pa pai chua chu du em ma a chan po voi khat ma tlo tur na lo lakal lo ani si a are hian are avong vong ani mai a chu e tui lova amu thei bok hek lo chu Julie chon alo mu mai hau lo ni na iril kam tu hi omani tro I u naw no anga min ngai ve ni chuan zeb nei mi alawin engkim bin shil laka du ani Peter wanga ni em an ti chuan ni na chuan anui lui deuh suka chutiang om lo reng kani ka ngai deuh to a Englena hole vat ka du ani Peter chungchanga chuan harsat na ka nei lo thian angin kanin ena chu kan do dan ania Julie chuan kan bula om hi nom lo ti em ni an ti li a ni na chuan teu lo lutuk ka chunga in that na hi ka shereng to ang an ti thuaya atuk zinga chuan ni na chu thautlai hle maya breakfast ei tur chuan a chokla a chaukalama chuan Julie chuan ti puya nei ti a she theya tomi om lo lai ani si a in lek poimo tak ani nge yang chutia an ti ngai thla a din reng lai chuan Julie chuan lo mu in e ni nai lo tho to ni mo local ro breakfast e yang hei mi khwal kan ne nia alo ti thuaya chauka valu don chuan palian tak sut buanga in thuam hi lo omin Julie chuan hi ka cousin Michael ani hi in chu bai ro u halo tia ni na lam chu ron hoya ni na chuan amit meng an mu chia chu alo mu fo to thin thalir lal pa nge khan ni in a shia a athina pu zoi zuya a on rai ya atlu chep ti chuan Michael chuan rang takin ava pom mana amakle mai a tiang em hena thongang ti ngai na po ka shilo Julie chuan tiang kher khan in mel chat tira a kamit ba kala mungai si lawa min shat kal ka ring lawalom ba ka nula fing takani don hi a ti pa in a thlir zui vongvonga chu Julie chuan alo mu mai hau lo thalir lalpa sakei bak nei ang hia la hwai sen mei chengai sangai lo chuan adu zong takatong beta ni hi atia halo nui ara fiam thu hi tholoi te thin su aza thlakania ani te chu pasal hwal nei lo mani an ti chuan Julie chuan a pasal hwal kha nei le du lova anin sut le dai alom Michael chuan ma se in mu fo thina lom thik thu awa chechan ve ti pa in Julie chu alo nui ara Peter chu la do ni se engwangin nge Englena ho cha la tumang Michael chuan Englena ho tumamo engtika Julie chuan naktu ka po ni mai thei chutia an ti malmal lai chuan ni na chu aron che chala aron men chuan Michael le Julie chuan an lo kila engtin nge mun le ko om le I u naw pa hi thalir lalpa emo ka ti thot alom an ti chuan Michael chuan iring swal love thalir lalpa nge ka ni hi atia ni na chuan nilau thalir lalpa kha chu ni theilawang an ti le shama Michael chuan Julie nangman han shilfia te atia Julie chuan adikalom thalir lalpa ni nge yalom Egypt le Sudan rama po hian na atho thata wangin larpo alar viawachin thalir sakei bang nei ti hi ala hwai sinani hi alo tia te do achina local ru breakfast ve yang u anei zo nu chuan Julie chuan kawa bazar lokange tikhan lawin kom ro u ti na kalsana Julie kal nu chuan Michael le ni na chuan soituran she do don kher mai chuta ame pa jok chuan Englena kirle mai itumem ni tin bulan chana o kirle ang kalokal chan berin omzia omlawa ba ka kani pon min ngai to ngotang anti chuan Julie pon angai ngotang che Michael a chuan angai tho sei ve reng lo wang chuan aril ro chu hnwal khop mai chuta Michael chuan kalna tur ka neya ka hosan to mayang che England kirle ma in voi khat chu kanin mule don nya atia khuyang ei kaldon thalira bokhanem ni ti pa chuan aril ro chu hnwal le mai Michael chuan S1 a hi chuan in chu ka nei thawalom kha thalir mun kha chu kalem chan na hun ani kha ani le thil pakhat chia nupui nei to em anti chuan Michael chu anuya za hle maya neinang o chu engwanga shedu ngei ni ante zui zata a ini nei thui soi khan nupui fanau tenen cheng hau tura ka ngai chemole atia Michael chuan nina kan ti tui viau nanga kalna tur ka nei tlat mai
akal san phut mai ang che ti pa in pon dam chu pana ni na chuan a thlir zoi vong vonga akal hnu chuan anon chu a ruak ngoi ngoi na hria ani chawlkar khat dawn a liam hnu chuan ni na chu England pan turin ticket ala a Julie te nupa chuan hori lo turin an thiam na save hle a akal chan ber omzia omsi lo Michael la be sei ngam chi ni box si lo a ho don zan chuan Julie te nupa chuan ni na chu khopui dai fema zanja kilpui turin chhuah pui antuma Julie chuan Michael chu som ve boka ma se man lo thu a soi chuan ni na chu a ril ro na tak zet ani ata na poimo lo zia angai to phei chuan za thla po ti rum ruma kong le lama chuan Michael a lo ngai na ve ngot te chu a in thiam lo nu no hle ani Julie chuan ni na chu S1 a hun man to na turan i wangin hlim taka mang turin ati a ala mu ngai lo na mun te fan puya do tho a shila ni na chuan ka chunga hian in va thatak em ka ngai ngotang cheu anti chuan Julie chuan ke ni takhian na ngai don che kanin befo chin don nia engtikai mo chuan England a po kan local ve du mai thesin atia e taka Michael Khan airport a chuan ka vatthla manang dinner ka ron kilpui man lo poina ti che kha anti chuan ni na chuan a ril ru te te in atum na ringot po chu lom chu le lo ti deuh sapa min lo thla kher po ka phut lo sin anti ve le shama chutia anti ti sar lai chuan Tommy chuan kal tong u kan tlai lu tukange Julie chuan ni e zanja kan ei tlai lu tuk chuan ni na hi nak tu ka ho don si a mutakham lo palang anti a Tommy chuan taka kan kalna tur lam hi Michael in nampang ani a ni na puna mudu in ka ring ani Michael in su a tha in a lei to boka ni na chuan phur viau ma se a in ringot mu chu engi atangkai na ti na lawin zot deuh sapa an dinner e na tur lam chu an pana ni chu ta trep to a kola sen pheta ni na lung chu a leng khop mai kongpeng tam takan tlan tlang hnu chuan kongpeng pakhat hi an thlenga Julie chuan so ni so Michael in chu ti pa in an pia loka in lian tak chu avakoka huana chuan pangpar moi tak tak te omin Julie chuan nopui fanau te nen chen nan adu om ngot mai ama mai chuan alwa seng lawani lo ti a an tlan pa zela an kalna tur mun chu an va thleng ta thla chu lo eng ruaya ni na chu lung len na in akhatani chu Julie chuan lo mu mai hau lo ti te ni na ei turan pe ma chu huana son lo leng kwalila kwal buk veng tu chuan kapi zan thim nu hi chuan vei kwal waka him lo asin tu na hian mi solan sang riawan ti sin aron ti a Tommy chuan chutianga ni te chuan wak chhuak lo mai ula Julie chuan kan wak hla don hleinem helai kuta mai hian lom kan om don lau thong hle ma se ni na chuan an hel ngam chia lova huana chuan dingin kutin kai rialin an ti ti a ni nai chuan angai don thu te Julie po chuan ke takhian na ngai don che kalunga leng lu tuk tur hi om ngai na po ka shedon lawani an tia an pani chuan thlifim le thlaeng tak noya chuan an ding dona chutia an ti ti mal lai chuan an hma loka chuan sakor tlan thom chu lo ri in mai tuam vek khi lo ding reng maya an hlau lu tuk chu an che thota chu pa chuan ni na chu ron vuanin sakor chunga a hlang kaya atlan puita dai mai ni na thlabar le hlau lu tuk chu a khur na samaya a che tuara chu pa chuan aka hup sak ngala Julie po chuan reife chu ron umma se sakor chu tlan chak em awang chuan atlan liam thuai mai si ni na chuan tuna chuan miswal tak tak kuta tang ta ti ain sha chuan amang ang tak seta Julie te no pa chuan midang punin an ran chan chuak mai tura chuan ngai na neya ma se be se na nei sang lo hle ani thalir lalpa Michael kha ril ruwa alo langa ani anga meiche chunga ngil neina anei ve te ni lo phei chuan a chan chu chhedon hle in a hria ani chutia chak taka an tlan mek lai chuan ama man tu mai tom na chu thli chon aron chem honga nina in a hmelawa mu chu a tre chiang kher mai Michael chu lo nuin kati thlabar hle che ni mo do tak nina chuan do tak ti tong ka man sha cha phei chuan a hlau na zong a re ba ka a hlim veng ani hetia thlabar le mang ang taka in siam chu inge tul kherna Michael chuan alama potna yin akwa vonga nina kalau mangai che ni inglena po I ho ka phalo
tu nuwa chuan thlabarin ka siam to lawang che atia nina chuan Michael a hmel chu enin keipon ka ngai nelo tok che sin ka hmangai bok che alo ti ve a Michael bok chuan kanupuin dongem anti chuan nina chuan engma asoi theilo a hnuka ula Michael a photo chuan a hmui chu a rondo a Michael chuan lungchim takin a fop ta vong vong mai ani an du to kanin fo nu chuan nina chuan inupui ni chu ka du alom ma se England a hole phot ka du ani ticket pokala fel vek to a alo ti a Michael chuan ticket nei to hleinem kanupui ni ma chu England ai ho to don lo alo ti a an hani kwale vong vonga chuta Michael chuan khwalbuk lama kirle to mayang miang Julie tanu pa khan min lo hak rei to lutukang anti chuan nina chuan nilo min song tu tur kabin an buai khopang ka ring alo ti a Michael chuan heng song song hi Julie rem ro na ve kan ni hi kanin du tonin a hre si a kan soingam lo ve ve a anga ya hetiang ruam man na hi siam ta ni an lo ti a nina chuan ani le tomi le khwalbuk veng tu te pok khan an hre ti na mi ti reng mai ruam man na ve kalom an hlim donin chu zan thla eng tak chu a moi thar ria win an hria a khwalbuk lampan chuan an kal le ta a Julie te no pa chuan nui ver verin an lo hmuaka local ro u ei tunen kan lo hmuak to che u ania zanja an kil lai chuan Michael chuan Julie bula chuan naktu khan in nei mai ka du ani an ti chuan makan ti hle a nui chung hian Julie chuan zan khat cha mangai bia thu inin hlana in dei ngalin tumania an tia nge ni a in lo in zep char char zo ka ti a ni na chu sen deuh ap apa an hlim tlang kher mai tomi chuan chuti rum rum te chu a in nei korte po ngai tu anga yanga an ti chuan ni na chuan ka nei sa lom alo ti a Michael chuan kha kha chu ka da bo dei to hotelai thom no ka lak khan I size chia che in adang ka thui tirar lom alo ti a Julie chuan ekhai ama tang to khan ilo in ram han ve ka nimmo an ti chu an nui deuh dar dara tomi chuan khui ange inin nei don ba ka tunge somi ril ru ka lo ti a Michael chuan thian tlem te tenen thlalek muna in nei ka du chuan in nei zowa kan ina chuan ka hrai lu tanga England na pu ani tlo turin kan sin thwayang alo ti a ni na chu lo hlim kher mai S1 na chuan Peter nei tumina kala chuta bum na le ruk bo na nen non shi om tin reng a man zo nu in alaton ngai reng reng lo hlimna a hmangai tak pasal nein adam chung chu hlim takin a man pha theita zo ka ni